keng maw leh boruak thiang karah chibai bukin Lalpa i hmaah ka lo kal e. Awle, hei Joseph Zai Hmingthanga hei banner ah hian kan ziak a, Joseph Zai Hmingthanga birthday celebration kam Joseph Zai Hmingthanga Memorial Society khuhhawnna i ni a. Vawiina kan hun hman dan hi a mak ang reng khawp mai a, thih hnua birthday han lawm tlat mai chu thil mak tak a ni tih zawng ngaihtuah tan chuan a mak thei viau awm e. Thih hnua birthday lawm an vang viau ang. Joseph Zaimingthanga hi amah va ngaihtute tan leh amah a lainattute tin, A thian chhungkhat leina bakah Zoram mipuite tan hian a hlut em avangin a thih hnuah pawh he khawvela a taksa awm tawh lo hnuah pawh birthday lawmsak phu a nih vang a ni. Tin, amah hi hriat reng tlak a nih avangin ama hming a daih lohna tur leh a kut chhuak te, a zai leh a hla te a ral mai lohna turin hma lak a tha lo ni tia ngaihtuah tu pawh te pawh kan han awm ta a. Chu ngaihtuahna chi hrang hrang kalkhawm atang chuan Memorial Society i rin ang hiang tih kha i rawtna a awm a, chutiang chuan chutiang ngaihtuahna atang chuan Memorial Society khuhawnna i nei tawp mai ila tichuan a kal leh zel dan tura chu a body te kan han indin fel ang a, a dawkin kan inruat phawt ang a tihian nakinah pangngai zawkin kan kal chho vang a, thil tih dan chu awm zel mai ang tiin ngaihtuahna seng chungin a bul tan nan vawiinah Society Khuhawnna kan han hmang dawn a ni. Tichuan vawiinah hian birthday lawmna a nih rualin mi birthday lawm dan ang kha a ni tak tak thei dawn lo a, program awm dan pawh hi kan duan dan pawh a ni lo va. Chutih laiin kan sawi hmasak duh chu kan program hmanna turah hian ruahmanna chi hrang hrang te kan han nei a, Final pawh hi vawi tam tak kan nei a ni. Kan rel uluk ang reng khawp mai a, chutih lai chuan harsatna leh buaina ten min bawm leh bawk thin a, vawiinah pawh hian tel tura kan ngaih thenkhat rawn tel thei ta lo te eng emaw zat an awm a, a pawi khawp mai a. Tin, hei chairman ngei pawh hi kan inthlak a ni, chairman tur hian Sangtea ni rawh se kan han tia, senior vice chairman atana eh. A dawka kan in ruat zing a mi a ni kha chair hi chang sela kan han ti a, amaherawhchu a theih tak lo avangin dam lohna avangin vawiinah kei Lalhermawia Tochhawng hi Vice Chairman nihna kan invuah a, tunah chih chuan a hruaitu chan kan chang dawn a ni. Program te kan han duang a, kan program duan ang hian hun kan hmang ang a. Joseph-a hian hla tam tak a phuah a, hla tam tak a sa a, tin mi hla pawh eng emaw zat a sa bawk a, tin ama phuah pawh midangin an sa bawk a. Chutiang karah chuan mi rilrua cham lian zinga mi pakhat West-i Sangliana phuah aman Joseph Zaimingthanga'n a sak lar tak tin a thlu pawh ama siam a Joseph a siam a ni a, Nitin Lalpa tih kha a hoin kan sang a, a hawn nan ang reng kan han sak phawt ang a, tichuan kan program kan program dangah kan kal dawn nia. Zing ni chhuak eng maw leh boruak thiang karah. Chibai bukin Lalpa i hma ka lo kal e. Ni thar duhawm leh mawi min pe vangin tunin hnenah lawmthu ka rawn sawi e. ka chawi thinlung inchhirin Malsawmna lungmawi nei ka duh e. Zan a lo thlengin a chawlhna min pel a, thinlung lawma ka tin laikhuma min zal tir la. Zan mu chini mang lam a min hrilh rawh, ram hlun tur vang Jerusalem chanchin maw. Ka nunna hi duhdan lal ber se, mite tan malsawmna ka ni theihna, ka chakna leh theihna zawng te hi min vensak ang che. I tan cho Lalpa. Hei vawiinah hian a Mizoram pumhuap leh a Mizo fate khawvel hmun hrang hrang mite pawna an hriat loh kan artist lar te helaiah min telpui turin kan sawm a, tin anni pawh kan sawm kan ti nang a, anni pawh neitu ve tho vek an nia, a neitu bik vawiinah hian kan awm lo a, kan han kal khawm thei a, inti ila tih zawk awm e. Nih a hlauhawm khawp mai a, hmel kan hmu phak phak a, nakinah a thente chu tlai deuh hlek a rawn hman tur te pawh an awm a, chutiang chu kan dinhmun a ni a, vawiinah hian kan sawi tak ang khan program duan sa kan nei a, chutiang chuan kan kal ang a, hun serh min hmansak tur hian Pastor Zothansanga kan han beisei a, ani hei hmel kan hmu a, ani hnen atangin Pathian thu te ngaithlain tawngtaina te pawh anin an rawn nei ang a, hun serh hmang turin min sawm teh ang. Hetiang huna hun serh hmangtute chuan Bible an chhiar a, tawi tein an sawi an tawngtai a. Mara chu vawiini hi ni bik leh pual bik, thil bik a nih avangin chutiang ringawt tur chuan ka rawn in ruahman lo va. Ka mood thlengin a khawih avang hian ka insum zo lo ang tih te pawh ka hlau ang reng khawp mai a. Joseph-a nen hian Mizoram dung leh vang kan thu nasa em em mai a, kan zingah Sawmtea kan ti mai a, Pu Sialruala fapa kan pathumin kan pathum a rem loh chuan a ni nen chutiang chuan rawngbawlin kan feh chhuak nasa em em mai a. Mimal thil nen lam engkim kan inser a, vision kan neih te thlengin Pathian hnenah kan hlan a. I kan rawngbawlna thin kan hun hmasa lam kan hmanna electric tuna kan hlasak ho tak a mipui lam pawn an ngaithla kham lo va, an request zel mai a, a inthlahrun awm tawh deuh mang i aw a ti a, amah hian i. Mi tih nuam a nia, Joseph zai hming thanga hi khan awi tak khan a ti zel mai a, a sa zel phawt mai rawh kan inti a. Chumi rawng kan bawlna hmun ngei maiah khan pastor a a thi tih ka hriatna hmun pawh electric a nia, kan inkhawm bang. Ka dinhmun erawh a chhe hle mai a. Khawsik hritlang tawng chhuak thei lovin ka awm a, nupain kan tlan phei a, mak kan ti a, mi pawn mak an ti a. Hetiang khan a hun tawp lam i duang pawn kan chawiawm thei lo te kha ka indem a, Pawimia pawh ka ngaihtuahna leh ka rilru kal thui khawp mai a. A love song siam nen lam kan inser tawn a ni. Tah chuan an leng tih ka zawt chhuak a, a khai a ti a. Ka bulah han sawi kha nuam a ti chiah lo va, marawh chu kan nel tulh tulh a, sawi ngam lo a nei ta lo va. Synod Revival lam ina tlem an han ngaihmawh deuh, chhim lam nula pual hla a siam pawh khan min hrilh nghal a. va tha ve ka lo ti mai a, tian i ti zel a, min khap te hi ka ring a tia kha ka la lo ve, mihring famkimna alawm ka lo ti mai a, ani ka sa dawn aw tia Sala chuan a nghawng laih ang ka ti a, rinam takin a nghawng ta laih reng kha ania. Amaherawh chu khang zawng zawngah te pawh khan hnual phah nan emaw, rawngbawlna kawnga tlak hniam phah nan emaw hmang lo reng reng a, tiang chen khan a tu hi nge chhang tih thlengin kan sawi zel a. Lalropuia nausen lai te te tea han changkang ve chho tir chhungkawi chaw rawn ei rawh u kan ti a. Luangmual Pastor Quarter kha kan sa thar hlim deuh bawk nen an rawn ei a, kan hlim em em mai a, khatiang khan he nupui pawhin min ngaina a, harsat nan kar a awm pawhin engkim min hrilh ngam. Min en hrang lo tu an ni ve ve a, hetiang kha han sawi kan chak a, tin Jubilee Kohhrana kan kal laiin hla ka nei asin a ti a, e i sa dawn em teh a, ka la dawng full lo va a ti a, ani i dawn chin eng nge ka ti a, ngaw rawh i demo tawi te hi ka dah chin a a ti a, play a, e ka duh ka thinlung a fan nghal e. Ka lo tawngtai pui ang che, i buah kim theihna turin he Jubilee Kohhran Mission Vengthlang a rawn an bawl chhung ngei hian sak tum ang che aw kan ti a. Tin, kha tih lai khan Nokia ringtone kha phuah chawp theih kha ania, min rawn thawn nghal a ka lo hmang nghal teh ang ka ti a, nangmah i ni tih kha ka ti ang khan a hla a puma la puah kim hma pawh khan ringtone ah te hian ka hmang tawh a ni. Chutiang chuan vawinia hian sawmte pawh ka sawm a, an kal hram thei ngem ka ti a. Hei ka pa hruaiin Delhi-ah kan awm mek a, a van pawi a aw, tel ve ngei ka duh asin mawle a rawn ti a. A thla lam kha chu dah tha leh ang. Sawi tur a tam em mai. A chanchin kha a that pa sawi tur a nih tho avangin sawi loh theih lova ka nih erawh chu hei hi a ni. Kan vision hei pension ka hnaih ve ta hle mai a, Pathian tanpuina leh khawngaihna avangin. Kum 38 service ka chhiar kum a lo ni chho ta a, na kum thum kua dama kan chhiar zo thei nih ngai chuan ka pension ve tawh dawn a. Kan pension huna tih kan tum engkim mai kan ruahman leh a hming te pawh kan phuah vel. Ministry pakhat, Family Care Ministry din kan tum a. Chuta kan vision ah chuan ani hi a organizer a nia nga, a bulpui ah atang anga kei ah hminga counselling dawhkan kum sarih vel kum ruk plus kum li ah lo inrawlh ve ka nia vang khan A khalam kha kan ti ang a, kan ram mamawh nia kan hriat a awm a, chu chu hei hi ni, chhungkua chungchang hi ni a. Kan ei ho lo va, kan mu ho lo va, kan nung ho lo va, kan titi ho tawh lo va, kan vei em em a. Rampum kan fan thupui kan ken ber pawh Rawn kan bawlna behchhana Kristian chhungkaw campaign kha a ni deuh ber mai a. Amah tleirawl lamah chawhnu inkhawmah te, Sunday School ah naupang lamah te hun hmang rawh kan inti a. Chutih laiin biakin pui lamah a kohhran pui lamin a zai ngaihthlak an thlahlel tho bawk sia. Biakin an zai te te a naupang lamah thusawi turin a kal a. Naupang lamah lah zai ngei turin lo duh bawk sia, a indaih lo thei em em a. Khatiang khan chhungkaw thu kan vei dun a, kan sawi dun nasa a. Chuvang chuan kan vision ah pawh togetherness of the family tih a ni ang a. Kan thupui zawng zawng pawh together vek a nia a, eating together, talking together, sleeping together, ah reading together, praise ing to praying together tih zawng zawng kha kan thupui a ni tawp ang. Chuan weekend family camp kan siam ang a, khawi picnic spot emaw kan dil ang a, kan hire ang a, a ni lo pawn kan mi awm thei zawk te huan thlam dai hnaiah remchang a tam. An phal em em ang Pathian kan dil ang a, an rem ti mai ang te kan ti dun a. Hetiang khan chhungkua mu ho ngai tawh lo, chawi ho ngai tawh lo, inbe ngai tawh lo ho te kha Khati zawng khan Family Care Ministry hmangin build up thar leh kan tum a ni. Chung kan vision te chu pension a tlaih ta hle mai a, a ni tel tal si lo va, rilru kal thui thin khawp mai. Pawh ni se, kha bak kha chu ka sawi tawh lo ang e. Nangmah i ni tih a nun phuah chhuak tura sawr chhuaktu Psalm number palina thu hi lo ngaithla ang u. Aw ka felna Pathian, ka ko hun che chuan mi chhang ang che. Ka mang angin nangin min ti thawveng thin a, mi khawngaih la ka tawngtaina hi min ngaihthlak sak ang che. Thlamuang takin ka muanga ka hmuhil bawk ang. Lalpa nangmah ngei hi a ni. Mahni chauh pawh him taka mi awm tir thin hi ni tih thu kan hmu a ni. Ani chu thlamuang takin a mu a, a muhil ta e. Kha JMS lam inform chho mek a, an inthlahrung deuh ni ten ka hria, thi tawh birthday lawm tih kha. Khawvel mi ropui te chuan birthday beh chhanin nipual an birthday hriat rengna tur entir nan Mahatma Gandhi te pawh October ni hnih a pian ni kan celebrate theihna turin National Holiday ah kan la hmang zel. Inthlahrunna tur awm lo e tih kha ka sawi dawn e, a midang tam tak pawn a awm e. Vawinia kan thil tih hi thil tih awm lo ah ka ngai lo. Pathianin min hriatpui ang. Chuan Thuhriltu ah khan hetiang hian kan hmu bawk a, engkim tan hian hun ruat a awm a, van hnuai thil zawng zawng tan hun remchang a awm, pian hun a awm a, thih hun a awm, phun hun a awm a, thil phun thawi hun a awm. Tihhlum hun a awm a, tihdam hun a awm. Hriat hun a awm a, siam leh hun a awm. Ṭah hun a awm a, nuih hun a awm. Khatiang zel khan hun engkim tan Pathianin a ruat tih thawhriltu bungthum chang khat aṭang hian a rawn ziak chhuak a, kan duh tawk zui mai nga chhiar chin chu. Ani chungah pawh Pathian hun ruattuin hun kan tih loh hunah a thih hun a lo ruat reng mai lo ni a. Kan inring hman lo va, kan inpeih hman lo va, vawini thlengin kan la inpeih thei lo va, kan la phal thei bawk lo va. Chuvang chuan amah hriat rengna vawinia hian a birthday leh amah Hriat rengna Memorial Society kawng tinrenga Joseph-a sul hnu a awi nung zui tur leh a boruak dai tur khalh nung leh tura mitlawmngai inpe rawn pen chhuak te vawinia hian kan la tlem bul kan tan. Amaherawhchu Aizia te a tel ve duh te sawmna te ka han siam anga media hmang tein Mizoram mai lovin khawvel hmun tina Zohnahthlak te atang pawhin he society ah hian an la rawn inziak lut ve ngei dawn niin a lang a ni. Chung beiseina nen chuan vawinia hian ama nun. Khawharna tawmpuiin bul kan han tan a, amah chawi chhuaktu Pathianin he society amah hriat rengna pawh hi min la chawi chhuak ang tih beiseina kan nei bawk a ni. Le Pathian hnenah inhlanin tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu Joseph Zai Hmingthanga kan thian, kan fapa, kan rawngbawlpui leh kan unaupa, kan zaithiampui min pek avang khan lawmthu kan hrilh a che. Vawinia a birthday amah kan hriat rengna, amah kan hlutsak zia lanchhuahna tura buatsaih duhna thinlung kan nei pawh hi nangma remruatnaah kan ngai a, kan lawm a lawmthu kan hrilh a che. Tin, chu mai ni lovin amah hriatrengna Joseph Memorial Society pen zel tura bul tanna hun ni leh hun pawimawhah nangin min siam sak a ni tih kan hriat avang pawhin lawmthu kan hrilh a che. Kan thinlunga mah kan ngaihna te, kan thlak lehna te vawinia hian Lalpa, Amah avanga i malsawmna kan dawnna hmanrua lo chang se kan duh e. A bik takin Pupuia leh Tete atan i khawngaih kut thil tih theihna kan ngensak zual a ni. Lalropuia pawh Matric exam turin inbuatsaih mek a ni. Tluang tak tha taka zirlaite a zir a. Hlawhtling ngei thei tura in buatsaih theihna turin a zirlai hlawhtlinna sawl chhuak thei turin tanpui la malsawm ang che. Tin te te pawh. Pa ti ngai rual a ni. Khawngaih takin. A pa, a chunga i remruatna leh i rorelna avanga i hnena i lo seng ta. Hmu thiam turin tanpui la kan van ti em? A pa ngaihna, nangmah a thlanna hmun apiangah Lalpa a chhar thar dawn. Chuvang tak chuan an unauin vawinia hian i tanpuina leh khawvaihna kan rawn dil sak nghal bawk e. Tin, he Society, Joseph Memorial Society, Kal zelna tur leh lo indin chhuah chhohna tur kawngah hian tanpui vartu kawng tinrengah kan tan lo ni ang che. He vawiin kan hun hman nangin min hruai mal min sawm la. Kan hun la hman zel turah pawh Lalpa kan zingah i awm a ni tih rawn inbuak chhuak la, min tanpui ang che. Tin, a unau leh a nu amah hringtu ngei te, a chhung leh khat vawi nia kan zinga rawn tel ve thei lo an awmna hmuna an thinlung leh ngaihtuahna helai hmuna dah tlat tute pawh an awmna hmun apiang a awmpui a, malisawm tur pawn i khawngaihna kutah khan rawn hlan nghal e. Kan tih tur apiang nangin min hruai min awmpui ang che. Chho zawk zawk chu kan Lalpa Isua Krista hming kan rawn dil e. Amen. Hemi tuna kan zai tur kan koh zawhah hian zai tur zai kan ngaithla dawn a, chumi zawhah chuan introduction kha kan nei dawn a, tira tih awm tak a nia amaherawhchu kan lut kan luh kim deuh hlek hunah kha Kan inhngah lo thei si lo a, introduction hi a lai tak kan dah dawn a ni. Tle tunah chuan Lawmi Khingte inzai turin kan sawm ang a, inhla nge rawn sak dawn ka hre lawk mai lo a, Joseph-a hla sa dawn niin ka hria, aw a rawn chhuak e, le kan sawm e. Aw a vawiin hian hei ka rawn zai thei dawn a ka lawm em em a. Zai thiam chu zai mai tur, zai mi chu zai mai tur tih erawh chu thu hi kan lo pai ve chen chun thin sia, thukam leh khat lek ka lo chep ve ang a, i a lo. U Joseph-a boral lai khanin Aizawla ka awm loh lai ni a, kan lo tuar em em a, YouTube kal tlangin kan lo sun ve nasa a, chuan hei a piancham te leh enge a tribute concert tih vel angah te khan mi rawn biak khan ka lawm khawp mai a, i request a rawn nei a, eo eo kha i rawn sa thei nge a ti a, chuan e ka ngaihtuah vang vang a, ni e umm u Zai atan chuan ka lo ti dawn nia ka ti a. Amaherawh chu i ngun zawk ka han ngaihtuah khanin enge Pathian rawng kan lo bawl leh zel na tur te mi tan khanin confusion a siam ang tih ka hlauh vang khan rilru kha kan han thlak leh a, chuan i ka nu nen hian u Zai hi kan ngaisang em em a, ka nu hianin thu hmanah ka naupang deuh hlek lai min hrilh thin a chu hei i Pathian khawngaihna hei grace kan tih maw hei hi min hrilhfiah nasat em em zinga sawi thin a chu chhinchhiahna pasarih Tumaina aw tumaina an tih danglam theih lo an chhiahsawm theih lo a hi Lal Isua min chhiahsawm sak chanchin hi a rawn sawi thin a nih chu i kha kha Pu Zaia khanin a first i gospel album a rawn tih chhuah a rawn zat khanin ka nu nen kan ngaithla nasa thin em em a. He hla i khawvel a ngam ta tih hi chuan ka nu i love song ka sak lai pawh khanin ka nu hianin an rawngbawlnaah hian min hruai thin tho a, sa rawh a ti thin a mahse ka sa duh ngai lo. Hla ropui lutuk a nia maw i nge RC te chuan chhupah mai mai a sak pawh kha a ni maithei a, an tlin viau ang amaherawhchu a ropui em a sak ngam a ni ngai lo a amaherawhchu Vawinia hian Lalpa hianin Lalpa zawk hian kawng rawn hawngin ka hria a, chuvangin sound track siam lai te chuan kan sa ve thei teuh teuh a, amaherawh chu hetiang kan aw te an han nih takah chuanin tiin amaherawh chu ka tlan chhe dawn lo a, theihpa tawpin ka rawn zai dawn a, khawvel a ngam ta tih kha U Zaia hriat reng nan leh ka nu boral ta ni pah fawmin ka rawn sa ve. Hringfa sual a bo hnu chhan chhuak tur leh chhinchhiahna pasarih thai bo turin. hle mai. A lawm piah lamah a lawm dang sawi tur a rawn keng telin ka hria a, a zai avanga lawmna piah lamah kha lah kha keimah mimalah pawh ropui ka ti lutuk a nia, ka ngaihthlak hmasak ber pawn zaipawl sak chin lo maw ka lo ti zawk a, a a eng nge ni a sak chin ka ngaihthlakin. Amaherawh chu amah khan nalh deuh mai khan solo khan a rawn sa thei a, kha tunah khan Lawmi khan nalh deuh mai khan a rawn sa leh bawk a, solo ah pawh sak chi, tin zaipawl ah pawh sak chi niin ka hria, hla ropui deuh mai a ni. 2006 khan Hmar Mediatainment ten an produce sak ah khan Khawvel a ngam ta tih album hming chawi khan Khawvel a ngam ta tih hming chawi khan album kha ti chhuak kha a ni a, Gospel album pahnihna a ni a kha khami khami tuma ti chhuak kha Khawvel a ngam ta tih kha a hming atan a hmang a ni. A hla nalh deuh mai a ni. Le tunah chuan introduction ti turin Pu Lalsangzuala kan GS lo sawm ang. U hruaituina tuna zai kan han ngaihthlak tak a kha a sawi bawk a kan sawi lawk ang e, a ropui tak zet a ni. Keimah pawh ka rilru hneh tak zet nia zaina lo sak kha ka ngaithla fo thin a keipawh ka rilru a thar a min hneh thar leh tak zet a ni tih kha vawiin hian kan sawi leh ni sela. Le hei vawinia ka hun hman tur kha introduction, introductory speech tih ni a, amaherawh chu khami ngawr ngawr kha kan ti tel thei dawn lo a, tlem azawng report ang chi te pawh khan han belh ve zeuh ngai te khan awm dawn a, vawinia he hun hlu leh ropui tak mai Joseph Zaihmingthanga birthday lawmna hun rawn hmang tura lo kalkhawm zawng zawng te a hmasain Joseph Zaihmingthang Memorial Society hmingin chibai ka buk tak meuh meuh cheu a ni. Tichuan report tlem te kan sawi hmasa ang a, hei Joseph Zaihmingthanga Memorial Society hi JMS kan ti mai a, keini chuan ni 12 December 2023 thawh leh ni khan hei din a ni a. Hruaitu tur te pawh hi a theih ang anga han inruahman chhoh a ni a, chungte chuan phak tawk leh thih tih theih tawk kan tih theih tawk a tlem a, amaherawh chu phak tawk leh tih theih tawkin hma kan han la chho a. A hmasa ber atan zai boral hnua birthday hmasa ber lo thleng tura hi lawm thain a hria a, chumi tan chuan theih tawkin hma an la chho a, vawiin hi kan han thleng ta a ni a. He hun ngai pawimawha thla leh zung, sum leh pai senga helai hmun lo kalkhawm zawng zawng te chungah lawm thu kan sawi mawlh mawlh a, a bik taka kan sawi mai theih loh tur chu vawiin nia zai atana inpe kan artist hlu tak tak te Sum leh pai kan theihna zawn piah lam thlengin kan che a ni vawinia hian chuvang chuan inchungah kan lawm em em a, tin a bakah amah ngai pawimawhtu a then leh rual a thian tha te vawinia lai hmun a rawn inlan zawng zawng te chungah pawh lawmthu kan sawi ni se langin tichuan hei he JMS ah hian Han tel tur hian tumah han tih bik emaw han thlei bik emaw kha kan nei hran lo va, ih a duh apiang zai a ngaisangtute khang zawng zawng te tan tel theihna tur a ni a. Tichuan chumiah chuan a hmingin JMS lam chuan member nih dan tur te ruahmanna an siam ve a, chungte chu vawiin a tlangpui khan sawi lawk ang a. Ih, patron member ni tur hian cheng sanga ai tlem lo, a aia tam pawh kan pawm tihna a nih chu maw a ni a. Tin, life member ni tur hian cheng sang khat in a nih theih bawk a. Tin, annual member ni tur hian cheng za a ni a. Hei vawiin lo kal khawm zawng zawng te hi patron member emaw annual member emaw kan ni, aw ka tih, sorry, life member emaw kan lo ni thei vek lo a nih pawhin annual member tal te chu ni thei ta ila, ni thum ta ila ka duhawm hlein an rinawm a ni. Tichuan kan vawiin ka rawn tinchhan ber hi a kan. sawi dawn anga Society hruaitute han inhmelhriat tirna nei turin kan inbuatsaih anga, a hmasain kan OB te hming ka lang hmasa anga, khawngaih takin an thut hmun atangin an ni inhmelo din sak selangin tichuan chumi hnuah chuan Executive Committee member te kan inhmelhriat tir leh dawn nia. Chairman hi PC Lalthakima khawngaih lo ding sela. Senior Vice Chairman hi Zosangliana Khiangte a ni a, ani hi vawiin kan programme hmannaah hian taksa chak lohna avangin ka khawsakin min thlah thei reng reng lo mai hei, inthlahrung tak chungin vawiin hi ka rawn hmang thei dawn lo ve tiin a rawn pha a, ani hi kan Senior Vice Chairman Zosangliana Khiangte a ni a. Tichuan, Vice Chairman hi Lalhermuai Tochhawng kawngin lo ding leh sela, kan hruaitu hi ni a. I tun hma a Joseph Zaihmingthanga te lo kaihruai, nasa taka lo kaihruai tawh thintu, amah hrechiangtu ber te zing a ni a ni a. Secretary hi kei Lalsangzuala ka ni a. Assistant Secretary hi Aite Ralte a ni a, then chu kan hre maithei zozam. A mi kha a ni a, ani hi an naute dam lohna avangin vawi ni hian kan zingah a lo tel thei lo bawk a, hei kan ti hle a ni. Joint Secretary hi Pulal fak awm a, awm a fak a, khawngaih in awm sela. Aw, ani pawh zai te chiang tu te zinga mi thu a ni a. Tichuan Treasurer hi Mawipui Varte khawngaih in aw he ka hi hmang a ni awm a, aw awm e. Tichuan Information Secretary hi pahnih kan nei a. Khawngaih lo ding sela eng duh ral te aw heta hi hei i sir a rem ruat a lo ding chuan committee member te a theih ang ang vawnia local te leh kal lo te pawh kan han in lam chhuak leh ang a tiang tur chuan a stage name in kan sawi mai ang a site a chhangte site a chhangte aw kha taka Marawilal hnam a ni hi office lamah tih tur pawimawh awm avangin a chhuah leh ngai a rawn kal zawk tawh na a kal chhuak leh a ni. Mamawni Mamawni kha khawngaih awm aw Joseph Zaihmingthanga u ni a aw pui takin nia tichuan a rinhlui tlumang a ni hi programme pawimawh dangah a chhuak a. Vawiin hian ka rawn zai man leh a hun hnunung lamah te ka rawn zai ange a ti a, chuan a Muanchhana, Muanchhana hi kha bawk a, tichuan RD-a, RD eng emaw thil a class a awm a, chuan Francisco Punte, heta hian hei hi Bial Neihthanga nu nui pasal. A ni a, chuan Kel Cham Liana a ni hi thil pawimawh dang, program pawimawh dang a lo neih tawh avangin kan zing a rawn tel thei lo bawk a. Tichuan, Lena Jongte leh Lalnunne Mahani pawh hi program pawimawh dang avangin vawiin hian kan zing an lo tel thei lo va, Tea Hlawn Mual a ni pawh a lo tel thei lo va, kan zingah pawi kan ti hle a, kan kha kan. Zing a lo tel thei lo te pawh vawinia hian an rilru zawng zawngin helamah a awm a ni tih erawh kha chu min lo hretsak ta ula. Tikhan committee member zingah khan hmaih palh kan nei ang aw ta ka tih zingah hi chuan kan kim niin ka hria a, hmaih palh kan awm chu khawngaih takin ding lawk teh kan lo awm palh awm. Aw kan awm lo a ni ang e. Pawh ni se langin vawiin hun hi Pathian khawngaihna zara Hun tha hun lawmawm kan han chang thei a, aw hlim leh nuam taka hmang turin vawiin hi inbuatsaih ta ila a tha in kan hria a, tichuan patron member hi mi panga kan nei tawh a, khangah te pawh kha aw patron member zingah peka lo kal thei a, khawngaih takin ani kha han ding ve sela peka. Pu Peka kha zung lawk a mun le. Ai aw aw heta hi heta hi aw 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 kha sorry ka lo hre chiang lutuk lo deuh min lo hrethiam sela a tha ange. Tichuan lo kal tur pawimawh zingah Pu Vansailova hi vawiin chu kalna tur ka nei lova tia taxi in a rawn kal mek in kan ring a rawn nakinah kan chairman in. Remchang a tih hunah thusawina hun te pawh a pe tur a ngai ta ila a tha awm e le ka ti zawng kha kan hun hman thei rawh se. Le, kha kan sawi tak ang khan bul tan tir kan ni bawk a, tlem a nawi chin hi chu kan nei lo thei lo a, vawiinah pawh hian kan nichina a tir lama kan sawi tak ang khan chairman te pawh kan inthlak a, tin chanvo te pawh kan inthlak nual kha a ngai mai a, harsatna eng eng emaw te pawh kan han tawk a. Ti hian a huaisen chhuahin i tapi pal tlang teh kan thil kan pal tlang deuh ruih a ni ber a. Vawiinah hian duhthusama dak leh nalhin program kan hmang thei lo a te pawh in ngai a li lama erawh chu chutianga kan hman thei lo avang chuan kan rilru erawh chu a down dawn chuang lo a ni tih kha rilru ah nei ila tha awm e. Le tunah chuan umm zai kan sawm ve leng a, kan zing khan ka lo puang lawk lo a, Zorema kha in Ei thei nghal mai ang chu maw Zorema kha zai turin in sawm teh ang. Awle, a hmasain vawiin lo kalkhawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a, hei vawiin ang hun hlu tak maia kan han lang ve te hi ka ngai deuh a, hei inbuatsaihna kan ngai deuh a, keini hi live in keyboard nei te rawn zai te kan rilruk deuh vangin hun an inbuatsaih chhungin hun kan lo la mai anga a lo din maw tawp kha fuh loin ka hria a, hei Pu Joseph-a hi U Zaia hi mimal tak pawh ka ngaihsan, a Zaia pawh ka ngaihsan thin a ni a, kan tleirawl, kan naupan lai zawng zawng te pawn ih ka en nasa em em thin a, an amah pawh ka hrilh tawh a, a dam lai khan ka hrilh a, TV ah ka en a, lam dan te hi kan en zo chiah bedroom ah tlan lut a ka va zir ve thin nia lam dan te kha, hetiang khan kan lo ngaisang thin a, a dam lai khan ka hrilh hman a, ka hmuh hnunun ber erawh chu. Hei Zoram chhani nen hianin ram hlut lamah kan kal a, ka zun a chhuak lutuk a, an inah ka han lut a, ni hla lo record a mahin tikhan lo in record a, hla thar tur te min lo share a tiang khan kan in be luam a, khatiang khan ka han lut chho a, hnu lawkah khan keini kha hei Zoram mite nen tho hian kan han zin bo a, kan zin bo hlan khan khami lai khan ni lo awm ta lo a, rilru hrehawm duh khawp mai a, a thihna hi a ropui ka ti a, chumi tih rual chuan A mi thianghlim te thihna chu Pathian ngaih chuan ropui tak a ni tih ang deuh hlek khan a niin ka hria a. Kan awmna lamah pawh hmun hranah te awm mai ila, ram pawn lamah te awm mai ila, mi tin mai khan an sun a, an ui zia kha keini kha hnim hnai tur deuh min ngaih vang nge ni? Tikhan an mi lo hrilh zel a kan kalna apiangah an ui thu khan khawvel a deng chhuak kha a ni ber a, a hlu hle ka hria a, thihna ro ro ah a van thi ropui em aw tih te ka ngaihtuah a, ka rilru a thil lang chiang em em mai pakhat a chu a thlan lung te pawh kan la phun ang a, mihring te chuan thlan lung te kan phun thin a, amaherawh chu kan thlan lung tak tak e hi chu kan tam laia kan ziah hi van lo ni em aw tih hi ka rilru awm a, vawiin ni hianin a thlan lung dang hi awm tawh lo mahse a dam laia a chanchin in A ziah hian, amah ngeiin a ziah hian kan thinlungah hian thlan lung nghet takin a phunin ka hria a, chu chu kan thinlungah chang reng tawh dawnin ka hria a, Pathian duhna te, heng zawng zawng te kan hriat sakin ka hria a, hun harsa ah pawh Pathian atang tlatna te engkimah hianin entawn tur tam tak a awmin ka hria a, ka ngaihlu tak zet zet a vawiin ni hun kan lo hmang thei pawh hi hei a hla hi ka lo sa ve thin a, ka zai chhuah hma pawh hian biakinn lamah te ka lo zai thin a, hetiang ka sa a, amaherawh chu ka la sak ngai miah lo vawiin hian rawn sak ka tum a, tunlaia ka rilruah he hla piah lamah hetiang ang lampang hi a len em avangin Pathian hnaih hi tha ni, kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi tha ni tih hla mawi taka sak kha ka rawn sa ve dawn a, a thu ka en nghe nghe a ngai dawn a, min hrethiam dawn nia. se ka lawm e. Pathian hla hi tha a ni tih kha Lalawmpuia phuah a ni a, Joseph a khan nalh deuh maiin a rawn sa tawh a, tunah kha Zorema'n nalh deuh maiin a rawn sa ve leh a, a ngaihthlak pawh nuam a, thu pawh tha em em a ni. Le tunah chuan Zaia chanchin leh sulhnu ah a tlangpui a nge ni a A detail deuh a ni lo tur a ngai ila Anguan kan Information Secretary Angu Raltein a rawn chhiar chhuak ang a, chu chu kan ngaithla ang a, chumi zawh chuan Zoram Chhani kha zai turin lo inring sela tha nge. A chanchin chu in hre vek a, a chhia tha hre chiang vek tute in nia, amaherawhchu JMS in a chanchin hi chhiar chhuah ni se tih kha kan duh vangin Tin, thuma pakhat lek ka neih duh chu hei kan Chairman, kan Society Chairman Pu PC hi kan hria ang a, Mizoram mipui hriata chawi sangtu a ni a, thih hnu thleng pawn ti hianin JMS te han nia a hnung hi kan zui zo lo a ni. Keini thalai zawk te pawh hianin Whitney Houston producer Clive Davis te mit i hre chhuak a, a thih hnu thleng pawn Clive Davis khanin a phatsan lo ni. Chutianga mi a ban a kaih tawh te an thih hnu thleng pawha kaitu PC hi kan han fak ve duh ni. Kan chhiar ange. Pu Hermawi late leh PH Lalmalsawmi te fapa niin February ni khat kum sangkhat zakua sawmriatah Darlawn khua a piang a, an unau paruk, mipa pali leh hmeichhia pahnih an ni. Christy Lalruatfeli nen fapa pahnih, Lalropuia, Puipuia leh Lalmuanawma, Tetea, an nei. Naupan lai atanga zai lama tui niin Darlawn an awm laiin Bible Society zai pawl a te tel tawh a, lemziak a thiam hle a, football lam pawh a ti mi hle. Fiamthu duh, nel awm, dawh thei tak, midang zai ngai tak mi a ni. A nu hna avanga lungsen leh hmun danga an awm kual hnuin kum sanghnih pakhat atangin Aizawlah an awm a, Kohhran leh khawtlangah a phak tawka inhmang chhovin yma Zaipawlah member tangkai a ni chho va, veng chhung leh state pum huap zai lenna te lawm an la chhovin kum 2003ah album hmasa ber tah chuan a leng tih chu a ti chhuak a. Zofate hriat a hlawh nghal a ni. Zai lama Zofate hriat lar pahnih Vanlalsailova leh Robert Lalduhzual te nen inkawp chhovin Super Trio pawh a lo piang a nih kha. Audio album pali, lengzem pahnih, gospel pahnih, lenglawng pakhat bakah lengzem album pakhat tichhuak tihchhuah tak loh neiin music video engemaw zat a siam hman a, hla engemaw zat a phuah hman a ni. Zai leh rimawi lama chawmawina hrang hrang a dawng kim deuh vek bawk. Kum 2005 ah hun puma Pathian rawngbâwl tura inpein rawngbâwltu hrang hrang ṭhawiawmin hun a hmang ṭhin a. Gospel Thunder team soloist ni ṭhinin Son of God team ah Deputy Speaker niin thusawi rawngbâwlna lamah bul a ṭan a. October kum 2010 ah a rawngbâwlpui ṭhenkhat te nen Krista Sipei te team dinin Speaker a ni a. Kum 2014 ah Synod Revival Speaker atan lak a ni. Synod Revival Speaker a nih loh hnuah pawh a hriselna in duh thu sam lo mah se a phak ang tawkin Pathian rawng a bawl zui zel a ni. Kum 40 ral a kai chhoh atangin hrisel lohna hrang hrangin a tlak buak chho a. Kum 2020 kum tawp lamah phei chuan a nerve lam tha lo avangin damdawi inah enkawl ngaiin a awm ta hial a. Harsatna inbawh beh tir lova hneh tum tlat mi a nih avangin a theih ang angin a rawngbawlna chu chhunzawm zel mah se damdawi in leh in lama inenkawl ngaiin a awm chho ta fo a. A hrisel lohna te vanga harsatna lian tham neia ngaih a nih loh laiin May ni sarih Pathian ni kum 2023 chawhma a inkhawm bang a pindana Pathian hnena a inhlan zo chu ni khaw hre lova awmin damdawi in panpui ni mah se chhan theih a ni ta lova, kum 42 mi chauh niin a rawng a bawlsak thin Lalpa hnenah a chawl ta a ni. Lawm e. Angura te kan lawm e. Joseph-a khan Hriat mai kan nei a nih loh chuan hla hetia mipui hma a sak chhuah YouTube ah pawh kan han hmuh mai theih leh audio a ngaihthlak theih a, a dah chin a hi hla 114 vel a ni a, chung zinga. Hla 56 chu ama phuah a ni. Hla 56 zingah khan Lengzen hi kan hriat theih chinah 30 a velin sawi ta ila ding mai thei a hriat mai kan lo nei palh takin 30 a kan chhinchhiah ka chhinchhiah dan hi kan sawi lawh lawng e. Leng Lengzem hi 30 Lengzem leh Lenglawng kha kan chhiar pawlh lo thei thin lo a, thliar hran har deuh thin a e. Lengzem leh Lenglawng hi 30 a ni a, tichuan Pathian fakna hla hi 26 a phuah a ni. Tichuan Lengzem hi mi hla an sak a, an larpui tho. Mi sak hnu te pawh nia thenkhat chu a hnua an sak lar that leh te kha kha 60 a ni a. Tichuan fakna hla hi mi dang phuah hi 54 a sak sak bawk a ni. Khang kha kan chhin tuna kan chhinchhiah theih chin a ni a. A chanchin kan han chhiar chhuah takah khan kan tih tel loh lian deuh nia ka hriat chu a sawi leh lawk ang a, film a chan kha kan lo ziak tel thei nghilh ning ka hria. Film kha hmangaihna vanduai maw hmangaihna vanduai kha an chang a, lar vang lai tan chho velah khan pawh tuk te nen an rawn chan vel kha. Hei helai hian chanpui te pawh an awm a. An executive zinga mite pawh eh film kha an chang chho a tichuan a hnuah zeuh keuh maw khang te pawh kha a han chang chho ve leh a. Tin, chumi bakah chuan YouTube ah hian ama thawnthu ziah te pawh chhiar ve thin a, thawnthu ziah lam te pawh a ti thei thin a ni. Tin, fiamthu hi thiam a, zan khua pawn min nuih tir thei a ni. Ani hi chuan mi danglam a ni, mi piang danglam a ni, Joseph Zaiming kha ngei hi tih kha eh RC rawn zai hmain kan zep leh zawk a nih chu. Le, Zoram Chhani. Zai turin lo sawm ang. Aw, sawi tur a tam khawp mai a, ka ngah khawp mai a, amaherawh chu vawiin han kan sawi seng dawn chuang lo bawk a, chuvang chuanin sawi loin a sak lemin kan chang mai ang a, tunah hian nangmah i ni tih ka rawn sa dawn a, nangmah i ni tih hi a neih hlimah te. Kan pahnih te pawn an room ah te a min ngaihthlak tir ve reng, min sak sak ve reng thin a, a sawi tur a tam a ni. A inkang kai thui lutuk palang tih lo awm a, vawiin ni ah han thil pakhat lek kan sawi duh chu kei hianin Zaite ka ti thin a, ani hian Ani min ti ve thung a, chutiang ang vela inko a ih Lo thin chu kan nia, hei min han ni daih kha mak in thi mai thei a, marawh chu a fate hian ani min tih vek avang hianin ka hming pawh min tawng ngai lo a, ani min ti mai a, chutiang ang chu kan ni a, thil hrang hrang kan tih te, hmun hrang hranga kan kal te, nichin an sawi ang khan fiamthu te pawh ni se, thil hrang hrangah hian amah chang ni loin, zaite chang ni loin U Joy-a pawh hi an pahnih hian kan inkawm nasat avangin Ka hre chhuak nasa thin a ni. Ka kan theihnghilh ngai lo a ni tih kha kan sawi duh ni e. Zing taka thovin ka zawng thin che, i hmel e hmu ve turin ka tawngtai na leh rumna. Zoramchhani kan lawm e. Amah hian zai tur hi rawn thlang ta ni se la zai hian RC zai ve rawh se a ti anga a tih dan takah a ni zai ve rawh se tih a rawn tih ka ring a vawiinah hian ah mi a rawn zai thei a lawm khawp mai ni mi rawn ti kim a ni. Tin a hlasak kha Zai hun tawp lama miten an hriat chhoh vang lai taka amah ina min peih loh san tak avanga a sak zui tak lo a ni a, midangin nalh deuh an rawn sa han ngaihthlak kha e rilru pawh a ti kim a ni tih kha kan sawi dun i. Tia tunah chuan PH Lalmalsawmi Zaia nu thu sawi turin kan sawm ang a, e a duhzawng te eng emaw te e an rawn sawi ang a, e. Chumi zawh chuan Jonathana kha zai turin lo ring se la tha awm e. Hei mi birthday lawm pawh hi kan ang lo va, mi birthday lawm chu hlim takin an lam huai huai thin a, vawiin kan birthday lawm chu a danglam khawpin ka hria a. Mi duh te pawh mai hi kan cool em em vek a, a heng zawng zawng te pawh hi kan tan chuan lawmawm lutuk vek a tling a, lawm thusawina tur hi rin e kawng engkimah mittui an tla a tap tap tur pawh hi ka ni lo, a lawm tur ka ni kan ti thin tak na a. Ka mittui te hi tla leh thin a, hei heng hmun te a TV ah kan han hmuh ropui kan ti em em a, keini hian kan hmang ve phak ang tih rinna reng reng kan nei pha lo va, Bible in engkim miin ta ni a tih ah khan a lo tel vek mai a. Pu Peka te thinlung lamah Pathianin rem a lo ruat vek a sak tir atang khan Joseph atan hian hmun hi a lo awm ve, a lo ruat ve reng mai a lo ni a. Ropui ka ti a, heng te hi sawi dan pawh ka thiam lo a, ka lawm a ni tih erawh hi chu min hriat sak ve se ka duh a. E, an nu a buai em em a, hei pangpar te hi ama lo khawi vek a nia, hmun hma tia min han hman tir tawh mai bakah heng ah te hian lawm lo thei chu kan ni lo, tu te chhungkua pawh ni se an lawm ang tih kha ka ring a, tin a keini chhungkua mai te chu ni ila chuan helaiah hian. Kan hmang lek lo vang a, hetiang ang ngaihtuah chhuak tura mi thinlunga thawktu Pathian hnenah pawh hian lawmthu ka sawi a. Tihian amah hriat reng nan Memorial Society an han indin a, heng te pui kan lo hriatpui ve reng reng lo mai a, kan tel lo hian a ka fapa hi. Hei a chhungte chuanin chuti em em chuan kan lo en ropui lem lo a, kan fate ngat phei chu. Mahse mitena an lo ngaih nat ve zia te, an lo hmangaih zia te. A taka kan hmuh zel hian ropui ka ti a, ka lawm em em mai a, engtin nge hetiang ang ah hetiang huaihawt tura pawl te an lo indin a, society te an lo indin a, an chhungte hriat miah loh leh tel ah a, hetiang ang program te an lo huaihawt te hi ropui hi ka ti em em mai a, mak ka ti a, vawiinah hian in za vak a chungah leh Memorial Society ih te chungah hian lawmthu ka sawi bawk a, tin zaithiam te hun te hi an neih loh em em zia. Hrechiang ve tu kan ni a, Zaimi te fapa te ka lo neih ve bawk avangin tiang taka an vawikhat zai pawh cheng tam tak tak a nih thin lai a. Helai hmun hla tak mai an hun hlut tak mai i senga i Zoram milar te thiau maiin a i amah a birthday ah amah chawimawi nana hla an rawn san aw te ui lova min rawn pek te hi ropui ka ti a, lawmawm ka ti em em a, a Zoram chhani hmel kan hmu a. Khutah pawnah ka han inhmu tir chu zaithiam dang hi lo kal lo vek mahse ka vui lo vang a, nang hi chu lo kal lo la chu ka vui ang ka ti a, a a fate pawhin a ka ni an tih ang chi zaithiam hi an tam ve a. Zoram chhani te ngat phei hi chu pianghmun ang mai a lo inkual thin te a ni a, vawiinah a pual thil tihna a rawn zai thei te hi a lawmawm ka ti em em bawk a ni. A, ka fapa hi mi hian an ngaina em em mai hi a mak ka ti a, tin an lainat a. An hmangaih a ka fapa avang pawh hian mi lainat te pawh hi ka hlawh ve a kei pawh hianin a hei ih ka sawl awrh lai te hi Pu Zimia London a mi ina Joseph Zaimingthanga hriat rengna tur atana min rawn pek ve vang vang a ni a ka rauh em em a chhan chu. Ka fapa hriat rengna tur thil hi pakhat mah neih leh kawl ka nei lo va, hei hi tia han en tur pawh pakhat mah ka nei lo va. Pu Zimian hei mi hi ka fapa hriat rengna tur atana min rawn pek hi ka fapa hriat rengna tura ka thil neih chhun a ni a. Pu Zimia chungah hiah pawh hian ka lawm em em a, engtikah mah ka theihnghilh lovang tih hi Nakinah YouTube lamah te pawh a lo thlir ve leh anga lawmthu kan sawi pah bawk a. Tichuan lawmthu sawina tur ka lawm ang tih hi chu inring thiam vekin ka ring a, lawmthu sawina tur a tam em em mai a. Vawiinah hian sawi vek dawn ila hun hi a tlai tawh a, hei ka thiante kohhran lama kohhran hmeichhia mi pawimawh tak tak ih kan kohhrana OB kohhran hmeichhia committee a OB pahnih leh committee member pathum kan rawn kal thawk mai a ni a, zaninah daruk leh chanve committee kan neih tur a ni leh nghal a, an zahawm em em heng heng te vang pawh hian ka lawm a, lawmthu ka sawi a. Tin, naupang tet atanga a thiante, middle sikul atanga lo zaipui thin te a hming lam ringawt pawh a chap pur mai thin. Pahnih a lo kal bawk an ni hian cake te hi keimahnin kan siam ange an ti a. A engkim mai hi Pathian hian kawng hi a hawng zel a, ka fapa hi Pathian hian a lo va chawi mawi em ka ti a, a mi thianghlim te chu thihna chu Lalpa ngaih hlut tak a ni a tih te, a thih hnuah pawh thu an la sawi zel a tih te kha ka fapa ve tehlul chungah hian Pathian hian a takin a rawn thlen tir zel a ni tih hi ih ka hmu a, ka lawm em em a, lawm thu sawi bak chu ih vawiinah hian sawi tur dang ka hre lo, amah inhriat rengna leh inngainatna te, inkhawngaihna te avang hian ka lawm tak meuh meuh a, ah kum tin a ka tih thin dan angin tukin chu ka zing thovin. Chhungkaw group ah a birthday ka ni TV a film a kan han en a, a ril rawn inher zut zut ang mai hianin a pian zan atang khan a tet lai te Mipa naupang a nih lai hun te a thih ni thleng khan thal em em mai hian a rawn lang zut ti zet a. Tukverh ah ka chhuak a, vawiin ni angah hi chuan e nurse te khan fapa hi nei e min ti a kan hlim tehlul nen khan ka ti a, sangkhat zakua sawmriat vawiin ni angah kha chuan kan hlim dun a. Kan tap bawrh bawrh a zing tawng tlai inkhawm pawh ka kal loh phah tak mai tukin chu ka ka la sual ve deuh hlek pawh ni maithei a, ka fapa hi ka hnuk hnawk ve em em kan inhnuk hnawk dawn em em a, hei a u leh a nau hi chu fel at hian an awm mai a ani hi. Ka tet tet rang a, ih min ti buai ber tu a ni a, an unau zingah chuan tin a tlangval thleng a, ka hnathawhna hmunah pawh ka hruai a, ka awmpui ka kawl bik a ni a, ka thinlungah hian a tla na ve em em a, mahse Pathian hmangaihna hi. Mite thatna atang te, mitena an lo hmangaih zia atang te hian ka hmuh phah nasat em avang hian ka mittui tla tur tam tak pawh hi dan hulin a awm thin a ni. Vawiinah hian ka mi ngaih tak tak te an lo lang hlawm a, ka lawm a hei hun serh hmangtu kha a pu nutra ang tak Tak a pian pui ang maia kan lo en ve thin a ni a, a thih ni te pawh khan engmah ngaihtuah na tur ngaihna ka hre lo a, ka a vek a, Sangte i thu thu khan engkim kha lo ti mai teh aw ka tia, chutiang ang khawpa thuneihna kan pek ngam Pastor mah ni se a Putea a ni a, ani ngeiin vawiinah A pual hun hmanah hian hun serh te a rawn hmang thei te pawh hi ka lawm em em bawk a, a sawi tur a tam em mai a, Pathian leh in zavaia chungah lawmthu ka sawi e. Le tia ka eh kan han insawm chawk nawk nawk zel a, puang lawk fak leh thei kha a ni lo a. Nakinah duh duh thusawi hun tih hi kan dah ve a, amaherawh chu khua hi tlai bawk sia a tawina. Chuvang chuan duh duh thusawi hun aiah hian ka duh duh ka rawn sawm ve thung chung a. Tichuan hun hi hek vak lutuk lo hi kan hmang thei ngah tih kha ngaihtuahna ka nei deuh a. Nakinah thusawi hmasa turin thutawi sawi turin hei Sailova rawn thleng a, Sailova kha lo inring sel a, tin Mapeka kha thu tawi sawi tur a neih a rinawm bawk a, anni pahnih kha lo inring sel a tiin kan sawm sa deuh ange. E, tunah chuan kan sawi tak ang khan Jonathan Lianta zai turin sawm ila, chumi zawh lamah kan sawi tak ang khan a lehpek zel chu kan kal dawn nia. Aw, vawinia Pu Joseph Zaihmingthanga Puala hun hmanah hei kei tehlul mai min lo sawm a, min lo hria hi ka lawm em em a. Hei Pu Joseph-a boral lai kha kei pawh Aizawl a ka awm lo lai ka zin chhuah lai a ni a, min thawng em em a. Tichuan a hun a pual te pawh khanin Sunday chawhnu te pawh kha hun te ka lo hmanpui ve a. Naupan laia kan idol te zinga mi kha a ni ve a, chuvang chuanin ani pawh thinlungin a hre reng a, vawinia pawh hian enghlai nge ka sak ang aw tiin ka rilru ka ngaihtuah a, mahni a boral hnu lawk khan min lo kai ang em tih hla a hla kha a mawi ka ti a, ka duh em em a, ka sa a, tichuan tun thleng hian ka zai chhuahna te pawh hian an rawn thlang ve thin a, amaherawhchu vawinia chuan a hla dang pakhat ah. A boral hnu lawk ah tho khan ka ngaithla a, a la lar viau lo a, ah ti mai ila, a hla hming pawh heading pawh ka hre lo a, tichun lawk pawn saw lai khanin eng hla ngei sak dawn min rawn ti a, eng a hla hming ka hre lo ka ti a, chutiang khawp chuanin ani pawh khanin a hla kha a lo dah chhuak chiah lo a, amaherawhchu ah program pakhata sakna kha a full in a lo dah a, chumi chu ka ngaithla a. Mihring nun tam tak hi sawi chhuakin ka hria a, amah kher lo pawh mihring te hian Pathian hi mamawh lo ang hian kan inhre thinin ka ring a, amah pawhin a tak ngeiin a lo tawng a nih ka ring a, a hla thu te han chhiar chhuah lawk hi ka chak a, ngun deuh khan lo ngaithla ula a khawih ve tho cheu ka ring a. Chaltlang thla a traffic jam a ka tan laiin ka ngaithla a, ka mittui hi tla zawih zawih a, chu chu he hla hi a ni a. Ka rilru a hliam a, thinlung naiin a rum fo thin. Ka taksa a chau a, hmatiang sawn zai a rel thei lo. Ka thlarau a ngui zo ta, thlamuanna thu sawi ta che. Isu nang chauh ka thla himna ber, min chelh reng thin tih hi hriat fo ka duh. Kawi khat chauh pawh a tawk i chak zia hriat fiahna turin kham leh suar pawh ni se, Aw Lalpa, ka ringhlel lawng che, hun liam hnu ka chhui kir a, mamawh che ka inring ngai lo, pen khat chauh pawh ka thiam leh si lo, ka au che Isu, min pui rawh tiin he hla hi a rawn phuah chhuak a, ka thinlung a khawih em em a, vawiinah hian a puala hun kan hmanna Pathian fak nana he hla ka hmang thei tur hi Ka lawm em em a, Pathian ropui nan he hlai kan sang e. Ka rilru a hliam a, thinlung na in a ruh fo thin. Ka taksa a chau a, hmatiang sawn zai a rel thei lo. Ka thlarau a ngui zo ta. Thlamuana thu sawi ta che. Isu nang chauh ka thla him a ber. Min chelh reng thin tih hi hriat fo ka duh. Kawi kha chauh pawh a tawk i chak zia hriat fiahna turin kham leh suar pawh ni se aw Lalpa ka ringhlel lawm che. Hun liam hnu ka chhui kir a, mamawh che ka inring ngai lo. Pen khat chauh pawh ka thiam leh si lo, ka au che Isu min pui lo. Hun liam hnu ka chhui kir a, mamawh che ka inring ngai lo. Pen khat chauh pawh ka thiam leh si lo, ka au che Isu min pui rawh. Ka au che Isu min pui rawh. Zing ni chhuak eng maw leh boruak thiang kara chi bai.